South America khawmuala hmun hmingthang zual sawmte pakhatna, Iguazu Falls, Argentina, Brazil and Paraguay. Heng tui khawhthla te hi Argentina leh Brazil inrina awm a ni a, khawvela thil mak pasarih thlan zingah pawh an lang hial a ni. Helaia tui luang tam zawng hi second khatah liter makdatuai pakhat point pathum a luang hman a ni. Pahnihna, Perito Moreno Glacier, Argentina, El Calafate khua atangin mel 48 vela hla a awm a. Tourist ten an tlawh nasa thin hle a, Lake Argentino-ah lawng a chuang chungin emaw, khawmual lam atangin emaw vur tawlh hi tourist te chuan an en thin a ni. Perito Moreno hi kilometre 30 laia thui a ni. Pathumna, The Salt Flats, Bolivia, Khawvela salt flat lian tham ber a ni a, kilometre 1182 lai a ni. Bolivia rama chhimthlang lama awm a ni a. Tuifinriat zawl atanga tein meter 3656 laia sang a awm a ni. Palina, Torres del Paine, Chile, Torres del Paine National Park hi Southern Chilean Patagonia a awm a ni a. He hmunah hian tlang vur tawlh lui te a awm a, tlang te sep a awm nual bawk a ni. Heng tlang te sep te hi park laihawl vela awm a ni a. Tlang te sep zinga lar ber ber te chu Tower of Paine pathum te an ni a. Tower of Paine te hi granite monoliths lian tak tak te an ni a. Meter 2260 atanga meter 2500 vela lian an ni hlawm a ni. Pangana, Amazon Rainforest. He ramngaw turpui mai hian square kilometre nuaih 55 lai zau a awh khup mai a. Ram pakua lai tepin a awm a. Brazil ram area hi 60 vel a awh a. A bak zawng chu Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname leh French Guiana te a ni. He hmun hi ramsa chi hrang hrang leh hnim leh thlai chi tam tak awmna a ni a. Tourist chuan nuam an ti hle thin ni. Parukna, Galapagos Island, Ecuador. South America a awm lo mah se, South America ina a huam chin peng pakhat anga ngaih a ni a. Galapagos Island te hi Pacific Ocean-a volcanic island an ni a. Ecuador ram atanga thlang lam kilometre 126 a hla awm a ni. Natna hrik chi khat awm tamna a ni a. Chungte chu Charles Darwin pawh khan a zir chiang nasa thin hle a ni. Theory of Evolution hial a lo chhuah phah ta a ni. Pasarihna, Mount Fitzroy, Argentina. Hei hi Monte Fitzroy emaw, Cerro Fitzroy emaw tih tein an sawi bawk thin a. He tlang hi El Chalten Village, Southern Patagonian Icefield bul lawka awm a ni. Tourist ten hiking nuam an ti hle a, chu chu a lar phah em em na pakhat a ni bawk. Pariatna, Mount Roraima, Venezuela. Mount Roraima tlang chhip hi feet 1220 lai a ni a. He tlang hi Venezuela, Brazil leh Guyana te inrina lai vela awm a ni. Pakuana, Angel Falls, Venezuela. Khawvel tui khawhthla sang ber a ni a. Meter 979, feet 3214 laia sang a ni. He falls hi Canaima National Park a awm a ni a, a hming thangin tlawhtu pawh a ngah hle thin a ni. Sawmna, Lencois Maranhenses National Park, Brazil. Brazil hmarchhak lama awm a ni a. He National Park hi hmun hniam tak a nih vangin tui lian pawhin a chim fo a, ruah tui tam hle mah se thlai erawh a tha vak lem lo thung. Ruah tui tam hle mah se helai hmun hi thla ler a ni a. A area hi kilometre 1500 vela zau a ni. Ruah tui a tam avang hian lagoon te pawh a awm a. July atanga September vel hian lagoon ah te chuan tui a tam vang lai a ni a. Tichuan lui a va fin a. Chuta tang chuan lagoon ah te chuan sangha an rawn lut ta vak mai thin a ni.